Nula chhungkaw hausa tak atanga chawr chhuak mahse an tlak chhiat hnu lawkah a ngaihzawng a pasal tur ni bawk leh a thian tha ber a unaunu ni tura a pa ten fa a lak hial an tum te khawsa dun lai chu phawkin Innei tura an inbuatsaih hun lai a ni leh nghal a, chu a chhapah a bialpa chuan rilru tenawm tak pawhin a in tura damdawi pawlh sakin sumdawng hausa tak pakhat hnen atanga hlawkna tam tak a neih theih nan hman tangkai a lo tum ve leh bawk a. Anja inchung a hriat chuan in tur lo in hman bawk nen a taksa damdawi thawh dan chu a hre chiang hle a. Chung ho in an tawh buai theih hma chuan tlan sawn in pawn lamah a chhuak a, motor pakhat dingah chuan lut rawk rawk in a chhunga tlangval ni ngei tur hmeltha leh chhe lo tak lo awm chuan mak tih hmel tak a lo melh in Anja chuan pui turin ngen ngawl takin a sawm tawp ringawt a. A virginity lam pawh a ngaihtuah thei tawh lo. Chu pa pawh chuan tiang ringawt chu lo ti ve deuh mah se, nula hmeltha takin ngen tak teia a ngen avang chuan a duh chu a pe ve ta nge nge a. Motor chhungah chuan damlai par chu an tlan dun ta ngawt mai. Hun nuam tak an hman zawh hnu chuan Anja chuan zak awm lo tak hian lawmthu sawi nan tiin pawisa a kawngah chuan a rawn zep chat bawk a. A hun hmanpui pa Chenuang chuan mak a ti em avang chuan hnial pawh a hnial hman lo. Inchhung an mi sawmte awmna lamah chuan a thian tha ber nia a ngaih. Chu Yaw leh Chenni fan te pawh an lo inhnaih leh tawh hle a. Anja rawn thlen chuan lo insiam tha thuaiin Jenny fan chuan Anja en danah chuan a dah hniam hle tih chu a lang nghal pang a, a lo kal bo na te zawtin Director Huanga'n biak fal lawk a duh thu te a sawi a, Anja lahin a thil tum a lo hre chiang tawh mai si. Mahni lu zo ve vawh tih takah a lo chhang tawk thei ve hle a, Julia-i lah chuan victim game khelin a lo inla ngaitlawm thiam leh em em a, Jenny fan lah chuan a ṭan ve hlur mai bawk nen Anja-in ngeiawm taka a ṭawng khum te chuan an thlazar hnuai a awm a nih angin chutiang tih theihna chu a nei alawm te lo ti velin Jenny fan-a ve lah chuan a lo keipui sa hauh ve em em ringawt bawk a. Jenny fan-a insum zo tawh lo chuan inneih chu tih tawp hmak a duh thu a sawi ta ngei a. Inchhung ril lama puitling ho awmna ah chuan lutin a nu leh pa hnenah inneih tih tawp a duh thu chu sawiin a nu chu a chhawng hle a. A fapa in inremna a tih tawp hmasa nih chuan an thil chan tur chu hre rengin a a lo turin a lo hrilh nghal a. Anja lakah pawh mawi taka thupa chawi zuiin a lo remti ta reng reng lo. Chu mai bakah a pate a lo kal ve dawn tih sawiin a khawsak dan chu uluk turin a hrilh ru zauh bawk a. Jenny Fanan a pate a lo kal dawn tih a hriat chuan a meng phawk nghal hle. Anja zawk pawh chuan Chi Fana nu thusawi chu lo pawt chatin ani pawhin inneih chu a duh tawh loh thu leh I Fan chuan hmeichhe dang laka a rilru a peksan tawh thu sawiin Chi Fan nu chuan Hriatsual palh a niang ti deuh mah se Anja in Chu Yoi nen an awm dun lai a phone a a lak ngei mai a rawn hmuh takah chuan I Fana nu chu a thinrim hle a. An kiang lawkah Chu Ya lo awm ve chu beng thlu nghal thuaiin a fapa chu a la chan ve hram hram a, Anja erawh engti kawng pawhin inneih chu a duh loh thu leh ani pawhin midang a nei ve tho thu sawiin Chi Fan chu a rawn pawr thar leh hle a. A patea pawh rawn lutin Anja-in Ifan-a patea a hmuh chuan a meng ve kawk a, mahse a tan tangkaina tak a la awm dawn tih hriain a lawm ru hle. Ifan lahin phatsantu ang hialah pawhin kut thlak mai a tum chu a patea chuan a kutah lo man sak vatin Ifan-a chuan a phu tawk chiah lo ti mahse Chenuang erawh chuan Hmeichhe kut thlak chu a lo rem ti hauh lo. Tunge lo awmpui kual vel pa chu sawi tura an khum leh chiam chiamin mi tenawm ang ber chuan a chhuah a. Chu pa chu ko a, a hma a chhingchhi a, Pu tia ko turin a ti leh hram bawk a. An mi sawmte mit pawh an chungah chuan a fu thap tawh. Anja te lah leiba tam tak neiin inneih chu a barulhna kawng turah mite chuan ngaiin an sawi neuh neuh a. Chutah rin loh tak maiin Chenwang chuan amah a nih thu a rawn sawi ta sup a. A hma a chhingchhi leh U tia ko tura a duh a mizawn chu a nih thu hrilh nawn lehin Ifan chu a thu sawp nghal hnawk a. Rang lutuka thil sawi sual a neih thu sawiin a phi nghal chung a, Chenuang erawh chuan Anja lamah a kut chu lek pheiin, Lo kal rawh le tiin a ko zui sup a, Anja pawh chuan lo van vatin Chenuang chuan guard te ho chu a ko leh zet a. Ifan chu la sawn tura hrilhin a thil tihsual a hriat hma chu a thu lo chuan chhuah tir tawh lo turin thu chu a pe zui a. Ifan pawh au ruai mah se an hnuk chhuak lui nawk nawk a. Chenwang pawhin dim dawi taka Anja chu pawm kang nawlhin pawn lam panin a chhuahpui ve ta nghal. Motor hunna bul an thlen chuan dah thlahin a huaisen reuh zia a sawi a, Angela chuan thil lian tham dangah pawh a huaisen zia lo sawiin I hmu lo em ni? tiin mei nei takin a zawt zui nghal bawk a, Chen Wang chuan chhang buai tawh loin motor ah chuan a luhsan ta nghal. Anja pawhin Jenny Fan te tihbuai nan hrim hrim a patea lakah inham tan chu a tum ruh hle a. A haw kawngah chuan a thianpa nen inbiahin Chenwang nen an awm dan vel sawiin chu pa lu chhungkaw fapa chuan a rawn phurpui hle leh nghal a, an inbiak zawh chuan kawngpuiah chuan amah tia kal zelin a bulah car a rawn ding ve leh a. An chhungkaw tlak chhiat tak avangin hawna tur car pawh a nei tawh lo em ni tih a rawn au el velin an ruala haw ve turin chapo takin a rawn sawm a, a mitmengah erawh Andrea chu a it hmel hle. Andrea chuan tawngka sawi mai loin motor atanga chhuak tur chuan an hui zeuh a, chu pa lah chu phur taka rawn chhuakin, Lungngai duh suh, Keimah motor ka nei alawm rawn ti vel suah suahin Anja chuan a bag chuan a lo vaw deuh pawp a, chu pa pawh chu phu zawkin a lungawi lo hle. Anja kut thlak ve mai a tum chu a thianpa lu kha rawn lang hlawlin a rawn chhan hman a, thinrim tak chuan a hnawt kiang thei ta hram. Kawng sira an thian duna an din lai chuan Chenuanga car chuan rawn tlan pelin a rawn ngaihven duh hauh lo tih Anja chuan a hre reng a, hnaih a duhna chu a pung ting mai si. A tawkah chuan an inah Chuyai chuan bungrua te chu lo pek mawlh mawlhin Anja rawn haw chuan engmah khawi lo turin a rawn hrilh ta hmak a, Chuyoyi lah chuan a nu leh pa ten an pek vek tawh a nih thu leh ama ta a nih angin lak theihna chanvo a neih thu chu a sawi ve a. Mahse Anja chuan a nih an chhungkua a a tel a nih chuan a motor te chu barulh nan te hmang ila a ti chiah erawh falakna engmah a la fel loh thu sawiin An thla a la nih ve loh thu chu a sawi ve ta hmak a, Chuyoyi chu a thinrim kher mai. Thinrim taka ang ve deuh buan buanin Chen Wang a hnaih chhan pawh tum a nei vang bakah ngai loin ani chuan eng atan mah a ngaih loh thu te sawiin a bula pot awm chu lahin a paih keh chuai a. Anja chuan dam thlap hian a thil paih keh chiah chu million sawmnga man lai a nih thu lo sawiin midang bungrua a tih chhiat avang chuan hremna a tawrh ngei tur thu chu a hrilh a, vengtute chu koin police hnena pe turin Chuyoi chu a pe ta hmak mai. Chu Yai an kalpui hnu lawkah Jenny Fan pawh chuan rawn biain a patea a bitum chat danah chuan tum a nei tih a hrethiam a, a patea chuan a ngaihven rei dawn lo tih hrilhin a kalsan veleh a tawrhtir ve dan tur te chuan a rawn vau vel a. Bakah a patea nunah chuan midang pakhat an awm tlat thu hrilhin Angela chuan a rilru te te chuan midang a nei lo bik pawh a ni lo a lo ti ve hmak a. A naupan laia mipa naupang mitdel a kawm thin kha a mitthla zui a. Ifan chuan Chuya-i chungchang pawh chu rawn sawiin chhuah tir vat turin a hrilh a, Angela chuan an bungrua a ti chhia lawm tiin a man to zia chu a lo hrilh ve bawk a, an chhungkaw zinga mi alawm lo ti ve mah se Anja chuan chutiangin a lo ngai ve tawh der si lo. A tihchhiat ai pawisa a chawisak thei a nih chuan thil a awlsam tur thu hrilhin An inhnial leh zet hnuah million sawmruk a pe anih phawt chuan a chhuah tur thu sawiin a dah ta daih a, i fund pawhin rawn thun ve ta maiin mahse chu pawisa chu Anja tan a la tawk lo, an pawisa ba rulh nan hmang dawn pawh ni teh reng se million zakua 40 vel rulh tur an la nei dawn tho a. Zanah chuan Chengwang leh a thiante pawh bar ah kalin nula hmeltha tak tak an lo hmelhriat tir chuan Chenwang chuan a naupan laia a hmeichhe naupang kawm thin kha a ngaihtuah let a, a chhang lian ve tawh a nih chuan Anjia te nen an inrual khat hle dawn tih te a ngaihtuah a, a mit enkawl a ram danga an kal hnuah inbe pawp leh ta miah lo kha an nia. Amah ah a la cham reng tho mai. A bula thu a thianpa lah chuan a mahni lama i fangte inneihna a thil thlen dan te sawiin tunge a nupui hual anga a nula hruai chu ni reng reng tiin a lo zawt ve bawk a. Chutih lai tak chuan kawngka lamah Andrea chu rawn pen lutin mi mit chu a la nghal hle a. Chenuanga thianpa pawh chuan Anja chungchang chu lo sawi nghalin hmeichhe inring tawk leh lu zo hnaih harsa tak a nih thu te sawiin mipa zawng zawng hun hmanpui chak a nih thu te chu a sawi kai zel a, tunah erawh an tla chhe ta bawk nen hnaih chu a awlsan deuh tawh beiseiin Anja chhai vel chu a cho ve tawh hle a, Chenwang hnenah chuan tunge a nula awmpui chu a hming ni re re tia zawh chuan Anja tia lo chhang hmukin a thianpa pawh chuan a thil inlai chu a hak nghal bawrh bawrh mai. Anja pawh an leiba neihna te nen inhmu tur an lo ni a, Mister Hawng'an an leibatna pa hnenah chuan thiam tak hian hun tlem a zawng pek belh leh hram turin a ngen a, Chu pa lah chuan it hmel tak a lo melhin a tan a awlsam bik loh zia te a lo sawi ve bawk a, Anja awmbawr te chu a melh duh kher mai e. Chumi hnuah hrai ruia hun hmanpui ngei tumin dawhkana an zu no an thlit sa chu in tur a tiin a intheih zat zat chu hun a pek belh tur thu sawiin Anja tan pawh hnar chi a ni lo. Zu chu banin a in ta mawlh mawlh a. Mahse tam a in thei chuang lo. Rui zui bualin no nga a in pawh chuan a kai tha tawh hle a, kal mai a tum chu Mister Honga chuan a thlah tur thu sawiin a lo vuan ve vat. Mahse Anja chuan a bialpa in a nghah thu a lo sawi ve mauh mai. Mister Hong pawh chuan mak tih hmel takin bialpa maw a lo tih chuan Anja chuan aw tia chhangin Chenwang te thutna lam chu rawn hawiin a kut tang chuan a rawn kawk ta va va a. Chutah ding nge hleih thei lo a rawn panin a mal chungah chuan a rawn thu fel leh et bawk a. Chenwang tan tak pawh chuan tih ngaihna vang tak a ni. Anja chu pawm tho nawlhin hruai haw tura a ngen avang chuan a chhuahpui leh ta nge nge. Motor an luh hnu chuan khawi lamah nge an in a awm tih zawtin Angela chuan a in zawk a hruai haw turin a lo ti leh a, a hmeltha si Chenhuan tang tak pawh chuan insum a ngai hle a, nui sanga a melh mai bakah a la vir tel zui bawk nen thawk lak pawh a sak ṭalh ṭalh viau. Rei vak lo Anja chuan a fiam hnu chuan a thil a theihnghilh thu sawiin lam ngei a duh a, a tukah driver in a lo pe mai ang che ti mah se a nu thi pek a rauh em em a nih thu sawiin a tuk chu a nghah hman meuh loh thu a hrilh a. Chenuang ngheng chial chuan a mit a chhing zui ta vang vang. A rilru tak erawh chuan tum reng vanga thi chu dah lui a ni tih ngaihtuahin Chenuang hnaih ngei ngei chu a tum a ni tawp. In an thlen hnu chuan intur awmna lamah chuan lut hmasa zetin a harh ve deuh tawh a, coffee siam sak turin an ngen leh nghal pang. Chenwang pawh chuan hnial buai lo chuan eng ang nge a duh tih zawtin Anja chuan a taksa nalh leh sexy lutuk te kha ngaihtuah kirin a lo melh reng a, thil thlum a ngaina thu hrilh thei hramin Chenwang mawlh chuan a ngaihtuahna chu a luah khat hneh hle a. Chenwang awmpui nutling pakhat chuan a thi chu rawn pe in Anja chu a hlim hle a, chu nu lah chuan Chenwanga'n hmeichhe thil a la kawl a hmuh ngai loh avangin tunah nula hial a rawn hruai haw ve ta chu a lawm thu sawiin a lo ri ve bawrh bawrh bawk a, Chenwang chuan Jangma chu a rawn khap takah chuan inthiam lo takin a kalsawn ve ta nghal. Jangma kal liam hnu chuan Zenwang chuan coffee chu rawn pe zuiin a inzawh chuan haw turin a hrilh nghal a, Anja erawhin haw san ringawt thei a la ni lo. Zenwang lah chuan I fang lakah phuba lakna hmanrua ah hman a tum a nih chuan chutiang game ninawm tak a tel ve peih loh thu chu a lo sawi a, Anja chuan a tel duh lo a nih pawn lo pawm thlapin. Amah tak pawh chuan phuba lak lam chu a tum lem loh thu sawiin chumi aiah chuan an company lama thaw ve theih chu a inbeisei a, an thil siam chhuah lamah chuan hruaitu nih tir tur leh thla thum chhunga khawvel huap khawp a tha an siam chhuah tur thu sawiin Chenwang lah chuan Tha hle mahse tiin a lo hnawl sam et a, haw tura hrelhin Anja chuan duh lo sa teh mahse Chenwang chuan Jangma chu kohin a hruai haw tir lui ta tho. Mahni tia rilru hreawm taka a haw lai chuan an ba neihna pa pakhat chuan rawn be lehin a pa thian tha tak a nih thu te sawiin Chenwang nen a inhmelhriat tir turin a rawn beisei ve ngawt a. Chumi aiah chuan an ba million 20 pawh a ngaihdam theih tur thu te sawiin Angela chuan an ba chu an rul thuai tur thu a lo hrilh a, a offer a hnawl tih a hriat chuan a lawm lo hle a. A tir a, a patea a nih thu sawi hmasa zet tu khan an rul thei lo a nih chuan an laka a chet danah dem hauh lo turin a rawn hrilh a, a dah zui hmak. Beidawng takin Anja pawh thu hnawkin a thianpa lu a kha rawn lang ve hlawlin a thiannu rilru hreawm hmel taka thu chu a lo hnem a. Thil thlen dan te a hriat chuan thinrim takin a tukah amah ngeiin million 20 chuan chu pa hmaiah a vawm tur thu sawiin a rilru hahdam nan chuan a inhrosa ve nasa hle a. Anja chuan hreawm a ti hle. Miin mi chak lo tak anga an en chu a duh hauh lo bawk nen a theih tawp a chhuah ve hram hram zel thu te sawiin tunah chuan mi khawngaihthlak tak ang lek chauh a nih tawh thu te a hrilh bawk a. A naupan laia a kawm thin a thianpa pawh khan a kawm duh a rin tawh loh thu te sawiin Lu-a erawh chuan a lo hnem vat a. Chutiang mai maiin a beidawn san dawn che em ni? tia a zawh chuan Anja pawh chuan insiam remin beidawn mai mai chu a la tum lo hle a, rilru ti pau khauhin hnehna chan ngei chu a la tum nghet hle a. A naupan laia a tawnpa chu la hre reng mah se tunah chuan Chenuang chu a mamawh zawk miau avangin kalsan thei pawh a ni lo tih sawiin a theih ang tawka beih chhoh chu a la tum hle. A tukah chuan company lamah chuan va kal chilhin Chenwang lah chuan a lo peh hel ve emawni tih turin a awm loh lai ten meeting neih lai te a lo ni zel a. Anja pawh chuan kawng dang dapin an in lamah Chenwanga pi chu a va tlawh ta thek mai a. Chenwanga office bangin a rawn hmuh chuan a beisei lo hle tih a mitmengah chuan a lang reng bawk. A pi lah chuan Anja chu a lo be thain an awmpui Jangma chuan a lo fakin an tupa ngaihzawng pawh nei ngai lo nula hmasa ber a ni tih hriain a lo duat hle a, a engamah hma chuan a chhan hle. Chenwang pawh chuan pehhelna kawng dang awm tawh lo tih hriain inbe turin a hruai hrang ta nghal a. An pool awmna bulah chuan chhukin Anja chuan a offer neih bawk chu phawrh lehin Chen Wang pawhin eng ang chiah theihna nge a neih tih chu en chian chu a lo hnial ta bik lo. Mahse chumi letah chuan birthday party-a a ruala kalpui tura sawmin a cousin leh a thianpa ni bawk Pei Huang King a piancham a ni a, swimsuit party a nih dawn avangin a tan a harsa ngem tiin a zawt thlap a. Angela chuan eng vakah a lo ngai der lo. Kawng engkimah chuan a confi tawk em em vek mai niin a lang. Party neihna hun pawh chu lo thleng ta ngeiin nula chhe lo ve tak leh chhungkaw harsa lo tak atanga lo sei lian ve tho Wening chuan Chen Wang chu lo ngaizawng ve hle in Angela nen an chanchin thang ta chiam te chu a lo thinrimpui ve hle a. A thiante pahnih lah chuan Anja chu an sawi chhe hnehin tunah chuan an tla chhe tawh bawk nen mi hnuai hnung tak thlirin an thlir vek tawh a. Wening han tluk zo turah chuan ngai loin an fak nasa hle a. Wening pawh chuan Anja chu zirtirna eng emaw tak pek tum vein a lo inhum ru ve nasa hle. Anja rawn thleng lah chuan an thusawi tlem a zawng rawn hre hmanin a rawn lawm vur vur teh chiam lo a, chu mite thian thum lah chuan a ni ang mi tla chhe fanu chu an lo ngam hle a, a kawr chung hak thup chu phelh tura hrilhin a inrin hma chuan pu lah chuan nam thla ta maiin Pakhat chu zuang thla ve nghalin infiam pangngai ang tak chuan an lang zui bawk a, Anja kawr chung phelh pawh chu a swimsuit hak leh Weni ni hak chu a lo in ang chiah leh nghal a, mahse Anja taksa nalh tak erawh Wening chuan a tluk pha lo hle. Room chung lam darthlalang phen atanga lo thlir tu te pawh chuan an hmu chiang hle a. Chenwanga cousin la a ve tak pakhat chuan Anja chu hmuhin a phili nasa hle a, a taksa nalh zia te sawiin a nula nih tir chu a tum hle a. Huaikin zawk chuan a ruk a lo khap tum ve mah se a lo naupan chhiat deuh bawk avangin a hrethiam der lo. Anja taksa nalh zia leh a nula nih tir ngei a tum thu a sawi sauh sauh a, tunge hming an hria em tih a phur taka zawh chuan Chenwang chuan Hria e, lo ti ve maiin a hming chu a lo zawt zui zat a. Anjia tia a lo chhan tak hmukah erawh chuan a nui tawp riai riai mai. A unaupa nula ngei a ni tih hriain ngaihdam a dil nghal mawlh mawlh bawk a. Wening leh a thiante pawh chuan duhtawk mai an la tum lo nasa a, Anjia chu tui inhlauhsiak puiah sawmin a chak a nih chuan Chenuang hnai a awm leh tawh ngai lo tura hrilhin amah a chak thung a nih chuan a rawn zar buai ve tawh dawn loh thu a sawi a, Anja chu lo nui sakin chul a lo ti lem lo a. Wening lah chuan a cho loh ah ngaiin a tawng el nasa hle a, Anja erawh chuan lo in el ve chiam chu eng nge chulna awm tiin a thinlung neitu a ngai reng tiin a lo sawi ve ta sak a, Wening chu a meng thip ta hle. Tui atanga Anja rawn chhuak tur chu a chelh tlat a, mi hriat loh chuan inchai buaiin Wening chuan Anja awm loh chuan Chenwang pawh chuan a theihnghilh mai theih ringin tuia tla anga lantir dan chu a awm a ring a, an thian ho chuan hnim luih tuma beiin an chai ta hrep a. Chutia an buai lai chuan tlangval pakhat chuan lo hmuhin rang takin Chenwang te chu a va hrilh zui a, hmanhmawh lutuk a tlan chhuak nghalin tuiah chuan a zuang lut ve nghal. Rang taka an awmna lamah chuan inhleuh pheiin a va pawm kang nawlh a, mahse a pawm tak chu Wening zawk a lo ni tlat mai. Ani lah chuan amah a ngaihtuah a ni maw lo tiin a beisei chu a lo sang hman hle a. Pool atanga chhuak mek Anja chuan lo melh ve ram ramin Chenwang pawhin Wening a pawmna chu thla leh vatin pool atang chuan a chhuak zui a, towel lahin Anja thu sawp niai chu a va tuam nghal mawlh mawlh bawk a, ani lah chuan midang hmuh a lem chan chu a lo thiam nasa. Ka bialpa, ka pen thei tawh lo ang a lo ti deuh hnap a, Chenwang pawh chuan pawm kang zui nawlhin a unaute rawn thleng hnenah chuan midang chu buaipui turin a tir zui a, Waikinga'n Anja chu enge an tih te lo zawt ve bawkin a taksa chu a lo melh ve zauh a, Chenwang lah chuan a hmuh loh tur hmuh tum lo tura lo hrilh hmukin room lam panin a pawm chhuak zui ta nghal. Chenwang chuan Andrea chu hotel room lamah chuan hruaiin a ke an inchaina lama a tihna chu a en vang vang a, a check deuh tlak tlak mai. Andrea lah chu Chenwang awm dan vel chuan a mit a lo lahin mi hipna ngah tak a nei a ni tih chu a pawm thiam ve ta mai a, hnathawk ten damdawi an rawn pek chuan Andrea ke an pawhna lai pilh velah chuan Dim taka Chenwang chuan hnawih sakin Anja chuan uluk takin a lo melh a, a hmui a en thlen phei chuan a mit a la sawn thei lo. Zawi muanga hnaih hriau hriauin mahse engmah a thleng lo. Chenwang phone chu a rawn ri daih a, ani lah la turin a tho vat a, a hna lam a lo ni. Chutah an inbiak zawh chuan tih tur pawimawh a neih thu sawiin Andrea chu midang a thlah tir mai tur thu a hrilh a, Andrea chuan sawi tur a nei ve thu a lo chhangin a sawi dawn lai tak chuan a thianun a rawn be chiah a, la turin a kalsawn leh rih a, Chenwang pawh inthlak turin a kalsawn ve nghal. A thiannu hmun danga awm chuan media vela Jenny Fan leh Chu Yoi te awm dun lai video leak out chu a lo hmu ve ngei aniang, thinrim takin a rawn zawt fiah a. Anja chuan awlsam fe hian an inkawp thu a lo chhangin a thiannu chu a rawn thinrim em em a. Chutia a thiannu pasal ni mai tur, a unau nu hrawn tur ni bawk fa atana an lak turin a chhuhsak vel te chu lungawi loin school kal laia a chhan nasa thin zia te, amah Anja chu awm lo se gangster ho pawngsual tawk thei a nih zia te sawiin amah vangin dinhmun tha leh nuamsa takin a awm phah thei zawk a, chutah a rulh let dan chu mi pangngai tan chuan lungawipuina chi a ni hlawl lo a ni. A rawn haw ve leh amah chuan phuba a laksak ve dawn thu sawiin a rawn ang nasa hle a. Angela chuan an tlakchhiatna bul pawh a nih thu lo sawiin amah erawh chu amah pawhin midang a neih ve thu lo sawiin a thiannu chu a phawk hram mai a. Thlalak te an han inthawn hnuah a nihna te a sawi takah phei chuan a thiannu chuan a hlimpui leh hle tawh. Eight pack a nei thu te mai bakah khawsak nuam tak an nih thu te a sawi leh zel a, a thiannu chu a che chel chul mai. Sum nei lo pawh ni se ngaihzawn tlak a nih tho tho thu rawn sawiin an hlim hle a. Anja tan chuan a sum neih mawlh mai chu a pawimawh chhan chu a ni zual bawk si a. Chutia a hausak thu vel an sawi lai chuan Chenwang chu a lo ding reng tawh tih a hmu thut a, a thiannu lah chuan Chenni fan te nen inchhung ve si an in an loh zia te sawi a a lo phul laiin Anja chuan hmanhmawh taka mang tha sawk sawk in a dah zui daih a, a ruk tak chuan a zak ve hle. Chenwanga'n kalpui mai a tum chu a lo ti ding leh thuai a, thil sawi duh a la neih thu sawiin a bialnu lem a nihna ang nge thil dang ang zawkin tia lo zawt chuan a bialnu angin tia lo chhang vatin dawhkana a file dah chu a la thuai a. Chutah chuan inngaihzawnna lem atana an contract tur a siam chu a lo ziak ve ngei chu niin inkuah theih loh, infawh theih loh, khum a mut dun loh tih te a ni nawk a, company ah erawh a design te chu enchhin ve tura hrilhin a that zia a fak a, a hralh chhuah atanga 30% a hauh bawk a, Chenwang chuan harsa lo takin a lo pawmsak ve mai. Anja phur lutuk chuan an kuah nghal der a, an dan chu a bawhchhe chawp chilh nghal der chu a ni mai. Chenwang chu a mumang lamah a mit del laia a hmeichhe kawp thin nen an titi na kha hmuhin pasal tha leh chak mi ropui tak a la neih tur thu chu a sawi lai tak a ni a. Eng ruai hnuaiah chuan awm dunin chu a hmeichhe kawm mek chu zawi muanga a hmel chu rawn langin tur dang ni loin Andrea lo ni daih a, Chenwang pawh a rawn harh chhuak hlawl mai. Zanlaiah tawh pawh chuan Anja chuan a la rawn text nawlh bawk a, pawisa puk a rawn dil chu niin Chenwang pawhin a call back vat a, eng atan nge pawisa chu a mamawh tih zawtin a duh zat a zawt bawk a, Anja chuan a hlawh tur a lak ve leh a rulh let ve nghal tur thu chu lo sawiin a remchan chuan million 2.01 vel a dil a, Chenwang chuan thun sak zui nghalin naupang a sweet lawm zawng pek ang maiin Anja chu a hlim leh chel chul tawh khawp mai. A tuk lamah Chenwang hnenah a secretary chuan design an pawm ho chu a rawn hmuh a, Anja design a tel ve em tih lo zawt thuaiin an duh ber a nih thu a lo hrilh nghal zat a, a danglamin a nalh zia thu leh an thil tih tur nen te pawh a inrem thlap thu sawiin a fak hle a. Chenwang erawh Anja a ngaihtuah let a, a chapona te pawh hniam sak ve hlek a chak vang hrim hrim chuan hnawl turin a hrilh ta hmiah a, a secretary pawh chuan mak a ti hle. Anja pawh phone hmanga be nghalin a design an hnawl thu hnathawk ten an hrilh chuan mak a tiin a lungawi lo hle a, mahse design dang a neih chuan a la theh luh theih reng thu sawiin Anja chuan a dang chu a siam ta mawlh mawlh a. Mahse, a mal te te a hnawl leh vek an ni. Chutah Chenwang a tih bak a ni lo ang tiin rang taka company lam pana kal tur chuan a chhuak ta nge nge. Chenwang office bang chu a car chhunga thu in a lo nghak a, a driver chuan lo dan tum ve mahse a luhlul ve tlat. Chenwang leh a rawn kalpui a hnathawk te pawn rawn hmuhin chutia an boss ber car chhunga mi lo thu chu Hnawh kian an tum a, Chenwang zawk chuan kalsan tawh tur a hrilh zawkin midang pawhin an hnial ta lo. Chenwang rawn thleng thla chu Anja chuan a lo melh deuh ram a, a thil tih a ni tih a hrethiam tlat a ni. A design chu engvanga block vek nge a nih loh zawt nghalin taksa hmanga ba chu rul turin a duh em ni tiin a fiam zui zat a, Chenwang chuan mak tih hmel taka melhin Anja zia chu a hrethiam thei lo. Chumi hnuah sawi dun turin in lam an pan leh ta nge nge a, in an thlen a, Chenwang room lama an inzui lut te chu an awmpui nu chuan phur taka a pi va hrilh nghalin an lawm dun hle a, mit leh beng lo chhi tlat tura hrilhin an inbiakna an ti tawp zui. Chenwang te pawh a room lamah lutin Anja chu a thil tih dik loh ho chu enfiah turin a hrilh a, a computer hmaah chuan chhut tirin Anja in a lo melh te chuan thil dang a beisei vanga hruai chu a nih loh thu chu lo sawi hmakin Anja erawh a tum deuh bar tawh a, peih lo tawka a thil siam that ngai a hrilh te chu enin Chenwang erawh khumah hahdam taka thuin lehkhabu a chhiar deuh mai mai a. Anja chuan va melh leh thinin Chenwang-a'n a lo hmuh chuan a bialpa hmeltha zia chu tia lo fak der hluakin darkar khat vel lai an inkhung hnu chuan Anja chuan dik lo leh fel lo lai ber pawh a hre tawh lo. Chenwang bula a sawi chuan ani lah chuan engkim a fel vek thu sawiin siamthat ngai a awm loh thu chu a lo sawi awlsam leh hle a. Anja chuan a thluak hmang ta chiahin room-a a hruai chhan leh rei tak a inkhungpui chhan chu Jangmai hriat laia an inzawmna tih chiahna duh vang a ni tih hrethiamin a rilru chak zia chu Chenwang pawhin a hre nghal mai a. Mahse darkar khat chauh te chu a tlem lutuk lo em ni tih zuiin Chenwang lah chuan a rawn hnaih deuh deuh a. A nakah piai sakin Anja chu a che deuh chat a, Chenwang chu nui sukin An lemchan chu a rem tih a ni lawm ni a ti zui a, chutiang lama lemchan te mai mai Anjia chu a lo hnehsawh nasa. Chenwang chu nawr letin khumah a mal chungah a thu ta ran a, pawn lama an thawm lo ngaithla ve reng tu Jangma chu hre rengin thiam takin Chenwang chu zut velin Chenwang zawk chuan a tuar hlei thei meuh lo. A insum thei lo tak ngial dawna a hriat ve leh rang taka Anja chu dah sawnin bathroom lamah a luhsan ta daih a. Darkar hnih zen zawn an inkhung hnu chuan Anja haw tur chu duhsak lutukin Jangma chuan chicken soup te lo siamin mahse ei pawh a ei hma hauh chuan Chenwang chu rawn chhuakin haw turin a hruai ta nghal daih a. Jangma lah chuan rang taka a pi be zuiin report kim chang chu a pe nghal zung zung mai e. A tuk lamah Chenwang office kal tur pawh a driver pum chian lo avangin building pakhat bulah dingin inthiar lawk a dil a, Chenwanga'n a rem tih ve leh chhuak vatin Chenwanga'n a lo let leh a nghah lai chuan building atanga Anja leh a thianpa Lu te kha hlim taka nui chunga an lo chhuak chu hmuhin Chenwang chuan a lo ko thuai a. Anja te pawn rang taka rawn panin Chenwang an hmuh chu an beisei vak bik lo. Chenwang lah chuan Anja chu motor a chuang turin thu chu a pe zui nghal a, a thianpa nen tia a hnial dawn pawn hnial theih hauh lo a awmin Anja rawn chhut luh hnu lawkah driver pawh rawn letin office lam panin an kal ta nghal a, Lu pawh chuan ngawi rengin a thlir liam ve ta tawp. Kalkawngah chuan khalai hmun kha a chenna a ni em tih te zawtin Anja chuan a nih thu in a lo chhang mai a, Chenuang erawhin a bula insawn lut turin a lo ti nghal thawr. Anja chuan duh lo deuh mah se an lemchan a awlsam zawk nan tiin pakhata lah chu a lo tang ve tlat a, chumi hnuah office kawt an thlen chuan Mi hmuh hma a chhuah tirin contract an sign na tur a hrilh zuai zuai a, an ni erawh parking lot ah an tlan liam zui. Anja a kal tan chiah tiin Jenny fan a rawn lang ve leh thung a, rang taka Anja chu rawn pawt dingin a pate nen an boruak neih vel chu a lo lawm lo hle a, a kalsan leh thuai dawn thu te hrilhin a kiang a let leh mai turin a sawm ngam nia. Chu mai duh tawk loin A unaunu ang chiah hian a duhzawng tihsak tura hrilhin chutianga a ti a nih phawt chuan a khawsakna lungkham a ngaih dawn loh thu te a hrilh a. Anja erawh chutianga sawi ngam te chu lo ten hlein tawngkam chhe tak tak chuan a ti ve zek a. Thu tha hrilhtu tur pawh a nei lo aniang tiin an chhungkaw mi ngei a patea chu thu tha hrilh ve deuh tura a lo hrilh dawn thu sawiin a tham vak bik lo. Jenny fan lahin a patea an chhak lawk lo ding ve reng a hmuh takah chuan Anja hnenah chuan sawi leh turin a hrilh a. A patea awm vanga Anja tim deuh te chu inngaizawng in nia ni lawm ni tiin a lo nawr ve bawk a. Chutah a pate Chenwang chu rawn kalin Anja rawn kuah pah chuan Anja chu a nute i a nih tur thu a rawn hrilh ta mai a. Andrea pawhin chutia Chenwang a lam atang tih a hriat takah chuan Jenny fan enin ka nute min han ti teh te ti velin Jenny fan erawh thinrim takin a kalsawn ta daih. Jenny fan kal hnu chuan a bialpa lem lem chu a lem chan thiam zia te fakin Chenwang lah chuan amah ang zirtirtu nei lo ni se a tih theih loh tur thu a lo sawi ve bawk a. Anja pawh a hlim hle. Chenwang chuan a duh duh lei theihna turin credit card a pe zui a, Anja chuan ngaihsakna a dawng ve tak tak pawh a ang hle mai tiin a hnuk te chu a ulh der a. Chenwang chuan lo khawng deuh karin rulh leh tur a tih chuan tum barin rulh leh atan a ti tak tak pawh a ni lo. a fiam ve pah bawk a ni ber. Anja chuan pawisa nei loa a awm te a hlau ve miah lo em ni tih zawtin rul leh thei loin tlan bo ta ila te ti fiam thu bawkin sum te chu tam tak a nei thu a lo sawi mai a, Anja pawhin nui hak chungin a fel thu sawi mahse card chu a ip teiah a dah sak leh thak zawk a. Mipa te laka changa sum dawn chu a lo duh bik lo, contract sign tur chuan hlim takin company lam chu a pan ta zawk a. Contract an sign hnuah a pa jail awmna lamah tlawhin a intur duh ber a lei sak a, a pa pawh chuan a fanu cher ve deuh dak chu lo hmuhin a inthiam lo em em a, Anja erawh a tha lam zawng zel a, thil thlirpui tumin ba te pawh an rawlh theih tep thu leh muangmara rawlh an phal thu te sawiin a pa chu a thlamuan ve hram hram a, a pa pawh chuan A nu enge an a dam tha em tih te lo zawt ta chiahin Anja chuan chhan harsa a ti tak zet. A pa jail luh hnu lawkah a pawisa batna ten an inchhungah ngei rawn kal chilhin buaina an rawn thlen reng a, chumi chu tuar peih tawh thlawt loin ama nunna ngei a lak phah ta a. Mahse Anja chuan a pa tana tha turin a eng zawngin a rawn kal leh hunah a rawn hruai ve tawh tur thu chu a la hrilh hram a. A pa nen chuan titi melh melhin a pa chuan fimkhur hle turin a chah a, an project buaipui kha thil lian tham leh hlu tak a nih angin anni pawh khan sum an hmang nasa a, mahse enthlatu leh put ru a awm avangin chutiang dinhmun a ding ta an nih dan te a fanu chu hrilhin Anja pawhin a lo ngaithla uluk hle. Office ban hnu chuan Chenwang leh a driver chu Anja zawnga inkhalh chhuakin mi awm lohna deuha amah chauha zu a lo in lai chu an va hmu a. Motor atanga Chenwang chu chhuak vatin rang takin a pan ta nghal bawk. Anja chu a lo rui hle tawh a, Chenwang a lo kal a hmuh chuan a duh ve em tih lo zawt vatin Chenwanga'n tho nghal tura a hrilh te chuan tum hmakin a la inbelh deuh deuh a. Chenwang chuan vawi leh khatah kai tho thutin Anja pawh a lo pawr ve ngar ngar khawp mai. A rui nawi bawk nen a tawng bual bual a, a rilru hahna te thawi dam theih a ni beiseiin beer chu a lo in ve chu niin mi dang dang te a kianga awm ang mai chuan nang pawh nang pawh tiin a kawk kual deuh mawlh mawlh a. Chenuanga chen chuan a taksa vang chauha hnaih an duh a nih thu te sawiin a phun niah niah a, mahse Chenuang erawh a hnaih chilh pauh leh a rimtuina leh amah chuan hip hnehin lawm loin a nui leh ver ver a, chutah a duh lo chung chu pawmin motor awmna lamah a hruai ta nghal. Motor ah te chuan a rui bawk nen kawngka a a intauh tur Chenuanga'n a lo ven te chuan amah khawihna remchangah a la puh ve fan a. Chenuang chuan thlah thutin rin ang ngeiin kawngka ah chuan a intauh nghal dawt. A tum ve bar bar mai. Chenuang chu thinrim taka an khum leh tuma a hnaih thut chuan a ni lo awm hnai bawk nen an hmui chu a insi zui chawt a. An meng phawk dunin Anja chu a inla hrang vat a, lai lek lek a thil sawi tum a an leh zuai lai chuan a pum lam atangin nawrtu lo awmin Chenwang a insiam rem hma hauh chuan a kekawr leh thawmhnaw dang velah chuan a luak khum ta bawrh bawrh a, a driver pawh a lo inthlahrun hmel letling zawk. Room lahin chumi room bathtub ah ngei mai chuan a mut tir a, Anja pawh a rawn harh chhuak chiang hle. A lakah eng thil tenawm nge tih a tum a rawn ti leh hnuhnawh vel a, Chenwang lah chuan cool raih hian a awm dan ti danglam hauh loin chutiang lam thil pakhat mah a ngaihtuah loh thu sawiin ngaihtuah ni se hotel ah ni loin a inah a hruai haw ang a lo ti ve hmak a. Anjia pawh a thaw leh huai mai e. Bathtub atang chuan inpawm chhuakin Chenwanga'n a hruk dawn te chuan a lo inveng ru deuh run a. A hma lawka hmeichhe huaisen chim awm taka thlem thlem tu kha chu hmuh tur pakhat mah a awm tawh lo. A thawmhnaw hak tur pawh rawn pe in amah pawh a inthlak zui a, underwear vel engmah a tel loh vang chuan Anjia chuan Engtin nge pawn a chhuah thei ang lo tiin Chenwang pawhin a thil ngaihtuah kim loh a hre ta chiah a, a coat chu pein chumia intuam rih mai tur chuan a hrilh a, Anja pawn a lo hnial bik lo. Hotel reception counter a bill an tih fel lai chuan an receptionist chuan an rang thu a lo sawi khauh a, Chenwang leh Anja te chu eng thil mah ti sual lo mah se an zah dun hmel hle tho. Pawna an chhuah hnu chuan Anja chu a nui hak hak reng a, Chenwang lah chuan darkar khat leh minute 45 chu a rang emawni a lo ti ve a, Anja chu a nui a za tulh tulh a, chumi hnuah Chenwang chuan chuta lo nghak tura hrilhin A pen tawng damdawi tur a va lei sak lawk tur thu a hrilh a, a kalsan ta nghal. Chenuang kal hnu lawk chuan khawi emaw atang chuan Chuiawi a rawn lang ve hlawl a, tap chunga Anja puihna chu rawn ngenin pawisa puk a rawn dil a, Anja chuan nga tan mah a lo ngai lo. Chuiawi lah chuan a theih anga khawngaihthlak a insawiin Jenny Fanan kut a thlak dan te, hmeichhe dang a kawpsan leh tawh dan te hrilhin Pawisa a mamawh tak zet thu a sawi a, Anja erawh chuan amah ngeiin duh a thlang a, an chhungkua aiin Jenny fan dah hmasain a pan tawh a, a kawng chu ama'n a chinfel tur a nih thu lo hrilh hmakin a ni lo erawh chuan a hma a chhingchhi a ngen turin a hrilh a, chutianga a ti lo a nih chuan pek tumna a nei hauh lo. Chuiawi pawh kun ngaiin, Aw le, tiin mittui te chu a hru hul a, a hmaikawr phena amah dik tak a rawn lan chhuah tir zui ta zat. Anja laka thupha chawi chu a tum reng reng lo a, thupha chu sawi lo, a thil tih chu a dik ve thu sawiin ani ang hnuaia nauawmtu ang maia a kianga awm chu a chauh thu sawiin Anja chu unaunu angin a lo en ve ngai hauh lo tih chu a lang chiang ta uar uar a. Anja erawhin chutiang mai maia a lo ngai chu mak a ti ve hle a, an naupan laite ngaihtuahin a neih ang pek loh bik a nu leh pa ten pakhat mah an nei lo tih a hre chiang a, chu mai ni lo, an kianga a awm hma leh a awm hnu te chu chhut let tura hrilhin a pawisa mamawh 10 million bawr chu pek a tum chhe te tawh lo. Chuiawi erawh inhmuhchhuah lam aiin demna tur mawlh chu a rilruah a la awm hnem a. Thinrim taka a kalsawn hnu lawk chuan Chenwang pawh rawn letin Anja chu ngaihsak takin damdawi leh tui te chu a pe thlap a, chutia inngaihsak taka an awm lai vel Chuyoyi chuan ral atang chuan lo thlir rengin a lungawi lo hle a. Hrehawmna chu engvanga amah chauh in tuar a, Anja chu nun nuam leh zalen nei thei reng bik nge a ni tiin thinrim takin a insawh nasa hle. Zankhat, Andrea hnathawk lai chu a thianpa Lu khan lo biain ni hnih lai an inhmuh tawh lo thu leh a ngai ve lo em ni tih te rawn zawtin a rawn lungawi lo nasa hle a. Andrea chuan engvanga lo call nge a nih tih te lo zawt letin Lu chuan a chanchin bawk chu mi khel tui ber a nih leh tawh thu a rawn sawi leh ta pang mai. Andrea chuan Thil mak a nih loh thu lo sawiin a mawina leh a thatna te avang chuan a awm ve reng alawm lo ti mah se, chutiang lam erawh a nih loh thu a lo sawi a. Anja chuan eng lam pawh ni se a ngaihven lem loh thu lo hrilhin an inbiakna an ti tawp. Phone chu dah thla maiin mahse eng thil chiah nge an lo sawi leh pek tih a hriat chak em avang chuan a phone chu a en leh ta nge nge. Hotel bula a thlalak hrang hrang te lo dahin An tlak chhiat hnua a thil tih te, a ni kawp tur chuan pawisa sen a ngai nasa an tih te an lo sel nasa viau tawh chu niin, mahse chung zinga a mit la bertu erawh a hnu tual chara nunna nei tawh loa a mu lai an post tel chu a ni. Engtiang pawhin amah chu sawi chhe mahse a en liam thei, mahse amah hringtu a nu thlarau pawh zah loa chutianga an ti duh chu a thinrim nasa hle a. A bul tumtu pawh Chuiawi bak a ni dawn lo tih hrethiamin rang takin a thutna atangin a tho chhuak ta nghal. Bar pakhatah tlangval ho kiangah Chuiawi chu nuam tawlin a lo bengchheng hle a, chutih lai chuan Anja chu rawn lang thutin a lo beisei lawk a ni tih hriat takin a lo nui var var mai. A pawisa dil chu a rawn keng em tih zawt zuiin a nu thlalak pawh a la ngah thu chu a sawi zui zat a, Zahna tla cham lutuk a chutia a la awm ngam te chu Anja thinin a tuar ta bik hauh lo. Zu bottle pakhat chu la lawkin a bekah tak chuan a vaw keh ta chuai a, thisen rawn chhuak nghal zawih zawihin Chuiawi chu na a tiin a thinrim hle a. Anja chuan a pawisa tur chu theh thlahin hetianga chet a la leh a nih chuan. A phu tawk a, a rulh ngei tawh tur thu thinrim taka hrilhin kalsawn a tum a, Chuyoyi bula awm pa chuan a lo au ding leh vat. Buaina rawn thlen hnuah ngawi renga kal leh mai a tum ang maw tiin tumah zu in lo chuan kawngka an rawn lut tawh a nih chuan an chhuah thei tawh loh thu chu a lo sawi a, a mitmenga Anjia a itna pawh chu hmuh hmaih chi rual a ni lo. Anjia pawh chu ngeiawm taka nui sakin zu no chu a la kang a, A in dawn emaw an tih lai chuan chu pa hmai theh huh nan chuan a hmang ta zawk hlauh. A theh pa chu a thinrim em em a, a thiante hnenah chuan thinrim taka man tura hrilhin rulh let a tum ve khawp a, a thiante pawh rang takin an rawn tho chhuak nghal. Chenwang pawh meeting nei an tumna hmun barah chuan a neitupa nen rawn lutin chu pa chuan a room awmna lama hruai a tum a, kawng an kal lai chuan room pakhatah thawmna tak a rawn chhuah vang chuan chumi room chu enfiah tura kal vatin an va lut a, a neitupa chuan tawp tura thu pe zuiin mipa rual lo tukzal mektu Anja pawh a tawp chawt a, kawngka lama hawi phei chuan Chenwang leh mipa pakhat lo ding reng chu hmu zuiin inthlahrung leh zah hmel tak chuan a lo nuih tlawn nghal a. A rawn lang ve teh hlawl chu a beisei loh lam mah a ni. Chenwang pawh chuti tho chu Anja chu hmuh a inbeisei lo hle a, chu mai bakah an lo awm dan teh nuaih te chu ka bialnu hian eng nge hetah ti ve a? Dam dup a ti nghalin rang takin Anja chuan rawn panin pangchang takin a banah chuan a rawn kuah nghal hnap a, Chenwang bula ding pawh chuan phawk tak hian Bialnu a lo tiin Chenwang a ngaihzawng tih a hriat chuan buaina lo siamtu midang zawng chu vengtu koin a thehchhuah tir nghal ta vek a. Chenhuang chuan Anja chu hruai chhuakin a be fal a, Anja lah chu a lo inlak no theih nen chutia a hmuh chu a inthiam lo ve hle a, Chenhuang lahin mipa puitling ho kianga khatianga lo insual vel mai mai turin a lo beisei lo bawk si. Anja lah chuan intithei takin amah chuan a sawi sak zawk thu chu a lo la sawi cheuh a, Chenwang pawh chuan tihngaihna tak pawh hre loin a bula kal ve lawk turin a sawm ta ngawt. A thiante lo nghahna hmun an va thlen chuan Anja nen an lo kal dun vel chu an lo chhaih nghal pang a, Chenwang erawh chuan nula an awm ve hi tiin an meizial zuk te chu paih turin a hrilh a, thuawi takin an paih ta nghal. Tlangval pakhat hnenah chuan damdawi leh tissue la tura hrilhin chu pa pawh chu a kal nghal thuai a, Anja chu chhut thlak tirin Anja pawhin a kut pem vel a lo hmu tih a hriat chuan val senior ni ve tawh viau mah se mi a la ngaihtuah thiam khawp mai tiin nuam a lo ti ru hle tawh a. Huaiking bawk chuan Anja hnenah chuan amah chuan a duh thin zia leh ral atang pawha a lo star ve em em thu te lo sawiin engtin nge Chenwang ang chu a thlan theih zawk tiin an fiam der zui a, Anja chuan Chenwang melh ralhin a laih hmel hle bawk. Intur dawm tir an tum te chuan Chenwang chuan a inngai loh thu chu a lo sawi hmak hmak a. Anja in ban tum a, a kut a lo lek leh ang zuau pawh chu tawp chawp chilhin juice pangngai pe zawk tura a hrilh chuan tha tak chuan an lo pe ve mai a, Anja lakah chuan a strict hle. A tlangval tirhpa pawh rawn letin damdawi vel a rawn pek hnu chuan kan kalsan tawh mai ang che u tiin a tho chhuak zui zat a, Anja pawh tho ve nghalin an chhuak tur chu Wening rawn lut nen chuan an intawk leh chat a, Chenuang melh ran pah chuan hmangaihna lam a buaipui hman lo titu kha amah a ni lawm ni tiin a rawn dem nghal hle a, Anja lah chu an ngaihnep hmel em em mai khawp a. Ani ang chhungkaw tlachhia leh neih nei lo laka a inham buai rih chu thil serious taka a ngaihsak dawn rih loh thu sawiin an inthen leh thuai a ring ve tlat a, Andrea lah ngawi duh bik lo. Ani lo ngaih serious loh te mai mai, Chenwang-a'n a ngai serious phawt a nih chuan a tawk em em a lo ti ve hmak a, Chenwang pawh chuan Wening chu duhtawk turin a lo hrilh ve bawk a. An kal pelh hnu chuan Wenning chuan dawhkana chemte awm chu thinrim taka ban thutin a nghawngah chuan a tin zui a, an kalsan a nih chuan a nunna a lak tur thu sawiin Chen Wang lah chuan eng atan mah ngaih loh hmel tak hian a lo thi ta nih chuan a pa hnenah tawrhpuina a lo thawn tur thu sawiin tihbelh duh te a nei angem a lo ti ve khauh a, an chhuahsan zui ta daih. Dawr pawn an thlen chuan Anja chu a nui a za hle a, step ah Chenwang chuan thut tirin a pem velah chuan damdawi a hnawih sak zui a, a hnawih laia a na tih lo then vel chu Chenwang chuan melh zauhin insual lai chuan a huaisenin na hre thei lo ang mai a nih thu a sawi a, theihtawp chhuah a a hmelma te a beih let ve chang chang dan te a rilru ti pau kho hram hram a. Na hre ve lo ang mai a, a kal luih dan te ngaihtuahin Anja chu a lungchhe hle a. A mittui em tih tlak tir tum lo mah se, Chenwang chuan a lo hmu tho a, Anja erawhin a mit a mim thu sawiin a lo hnial ve chang chang a. Chenwang pawhin a dinhmun chu hrethiam takin a duat hle a. Anja chuan, Hetiang hian hmeichhia zawng zawng lakah a awm thin em ni? tia lo zawt leh khauhin Chenwang chuan a nih loh thu leh a tan chauh lo tiin Anja chu a hlim hle a, Chenwanga'n a puak tur thu a sawi phei chuan phur taka tho nghalin an inpawh ta hlu hlu a, an hlim dun ve hle. An haw kawng tluan chuan Anja chu Chenwang mal chungah chuan a muhil leh ta nghal a, Chenwang pawhin lo dawh hle hle in a rawn harh ve meuh chuan an motor chu a lo ding fel reng tawh a. Chenwang hnenah an thlenna a rei tawh em tih zawtin darkar chen ve lai an din tawh thu a hrilh chuan a tum bar a, a rilru te te chuan Hnar chi a lo ni lo hlauh a ti rilru ve a, mahse Chenwang chuan vawk ang maia a muttui thu a lo fiamin Anja chu a chhuak tau nghawng nghawng a. In a luh chuan Chenwang pi chu thutkhawmna room ah junk food chi hrang hrang lo inchhawp dulin tablet ah chuan mipa hmeltha tak tak a lo en a, Anja a hmuh veleh a bula thu tur a ko vatin Anja pawhin phur taka pan nghalin chips ho chu a ban zui ve nghal a. Mipa hmeltha tak tak te chu en dunin movie en puiah te a la sawm deuh deuh a, Chenwang rawn luh ve erawh chuan a pi a hmu thut chu mak a ti hle a, an bul lawkah rawn thu ve in a tlai tawh thu sawiin an thil ei lai chu a rawn chhuhsak zui a, an thil ei ho pawh chu a tan a that loh thu sawiin a pi phal lo chung chu Jangma chu a seng tir ta vek a. A pi chu a lungawi lo hle. Anja hnenah chuan phun ve nang nangin nun nuam taka an chen ve theih dan awm chhun a nih thu te an upat tawh bakah tunah lo engtik hunah nge nuam an chen ve tawh chuang ang tiin a lo tum bar a. Chenuang ang mipa a hmangaih thei chu mak a tih thu te sawi hialin a hmel tih loh thil dang tha a awm loh thu ten a la hek ve ta deuh deuh a, naupang chhia ve tak a ni. Chenwang chuan a tlai tawh bawk nen a la haw dawn lo em ni tih zawtin a pi lah chuan an hnenah kar khat chhung awm a tum thu chu a lo sawi hem mai a, a tute pahnih chu a lo ngaihven ve khawp mai. Chenwang hnenah chuan ina amah chauh a awm chu a khawhar thlak thu te sawiin a room bulah room awl ah chuan a awm ve rih mai dawn thu te a la sawi ta deuh deuh a, a tlai tawh thu sawiin mu turin a kal ta nghal. Chenwang chuan Anja hnenah khawi a mut nge a tum tih chu a zawt a, chhan nghal mai a tum a, mahse a pi khan a room hman thin kha hman a tum bawk nen loh theih lohin a bulah a ni mai tiin an vawikhat mut dunna tur pawh a nih loh thu sawiin Chenwang chu hnai takah hnaih zuiin a inthunun theih loh a hlau em ni tiin a zawt zui salh a. Chenwang chu insum taka tho chhuak nghal vutin amah zawk chu in control tha zawk tura hrilhin Angela chuan a ngaihtuahawm loh thu a lo sawi ve fan thung a. Zan a nih meuh erawh chuan Angela chu inthunun thei loah changin an room tih rimtuina chu a rui deuh emaw tih mai tur hian Chenwang chu vai ruaiin a tibuai hle a. Chenwang lah chuan a zut reng bawk nen a inthunun theih loh mai hlauhin a kut chu a tai chuan a phuar sak ta ngawt a. Chutih lai bawr vel tak chuan Jangma damdawi rawn pe tur chuan rawn hmuhin rang taka let nghalin a pi chu a zawk hrilh a, an hlim dun kher mai. A kum leh velah chuan tu an neih theih tawh ngei an beisei bawk. A tuk a, Anja tho chhuak erawh a lung ni lo hle a, a thianpa Lua chu phone a biahin Chenwang chu a hek deuh par par a, zan lama doctor a koh dan leh amah a phuar dan te chu sawiin a ni ang pu tar mai mai chu rulh let a tum ve thu te a sawi ve pang pang a, Chenwang lo ding ve reng a hmuh tak thutah chuan zak lutuk hian a inthiar fihlim san ta nghal. A pi bulah zuk kalin a pi lah chuan zan lam thil thleng vang chuan chau hle tur a lo ngaiin a tupa chuan hun dang pawh nghak zo lo a, vawi leh khata rim taka a tihpui nghal te chu a lo thinrim hle a. Chenwang a lo dak a hmuh phei chuan ral khat atanga lo hau nghalin Chenwang lah chuan chimawm tak hian amah chauh duhthawh a nih loh thu lo sawiin Anja chu a zak bawk nen a tim ve chawi chawi a. Chutih lai chuan call dawngin a pa dinhmun a that loh thu an rawn hrilh a, engmah pawh sawi lo chuan hmanhmawh takin a tlan chhuak ta nghal. A pa hmu tura a kalna lamah chuan Chuyoyi nen an la intawk zui a, Chenwang nen inkawp ve si, motor pawh a la lei lo a ni maw? tiin a lo hmu sit hle a, an inthen hunah a chaw tur zia te a lo thlir reng dawn tih sawiin A kalsan ta nghal. Anja in a pa han hmuh chuan a pa chuan engmah a sawi hma hauhin a lo beng nghal pawp a, thinrim tak hian an inneihna ti ching penin mipa lakah a inhnuk buai mek tih Chuyoyi ka atanga a lo hriat thu te sawiin thu dik vek a ni lo na chu a hriat chinah chuan a thinrimin a fanu chuan an chhungkua chu mualphona nasa zawk thlen belh ah a ngai a. Chu mai ni lo, an chhungkaw tan a zahawmna leh zel pawh a hralh ralah ngaiin a thinrim hle. Anja chuan a pa chu bengdaih hram hram tumin a pa chuan a fanu insum vang mai mai a, mi hausa upa lam tawh a kawp chu a lo rem ti lo hle a, a nu pawh a zah dawn hle thu sawiin a fanu chu tawp turin a hrilh lawm lawm a, a taksa chak lo rawn chhuak zuiin Anja chuan chhut tir thuaiin a pa bawk chuan Chenhuak nen an inzawmna chu ti tawp turin a ngen lawm lawm bawk. Anja erawh a pa a lak chhuah vat theih nan sum a mamawh a, chumi sum chu Chenhuak hnen atang chauha dawng thei a ni tih hriain a pa kum sawm chuang ngawt tawrh tir chu a thei lo. Inthiam lo tak chung chuan a rilruin a pa hnenah ngaihdam a dil ru mawlh mawlh bawk a, engkim chu a pa tan vek a ti a ni ber tawh mai. Zanah chuan hnathawh tur a neih avangin chhuah mai a tum a, Chenwang chuan chik ang reng takin a kalna tur a lo zawt a, Anja chuan sawi tha duh vak loin Chenwang erawhin a hre chak hle thung a, Anja chuan an inremsiamna ah kalna tur sawi vek tih a tel lo lo ti ve tlatin a hmanhmawh thu sawiin nui hakin kal mai a tum a, Chenwang bawkin Jangma chu koin Anja chu coat rawn pe turin a hrilh a. Khua a lim deuh tawh thu sawi mah se a pek tir tho. Chumi hnuah a tlai tawh bawk nen tiin a car chahbi pehin hmang turin a hrilh leh a, Anja pawh nui sakin a lo la ve mai bawk. Mahse motor a a luh dawn tak tak chuan Chenwang bawk rawn chhuak lehin tih tur a nei ve thu sawiin car chu rawn panin amah chu a thlah zawk mai tur thu a rawn sawi a. Anja pawh chuan mak tih hmel taka melhin a khalh tir leh ta nge nge. Motor chhunga an luh hnu erawh chuan a hmai a pa benna chu a hmu ve ta chiah a. Ngaihven takin engvang nge tih zawh thuaiin Anja chuan hreh hmel takin a pa benna a nih thu a lo sawi a. Chenuang chu a lungawi hmel vak lo. Motor atanga chhuak lehin motor hnung lama damdawi bawm an dah chu lahin Anja thutna lam kawngka chu a hawng zui a, damdawi a hnawihsak lai te chuan a ngaihtuah zia a mit bengah chuan a lang chiang hle bawk. Anja chuan ni hnih hnu velah a zia leh mai dawn alawm a lo ti ve a, mahse Chenuang chuan ni hnih chhung chutiang hmel chu a pu duh em ni lo ti khauhin dim takin damdawi chu a hnawihsak zui a. A tuka Andrea office a kal chuan a patea te nupa chuan lo nghak rengin tlawnah pawh tlawn over tih hriat reng reng khan an lo be nghal siam siam a, a pi a tlawh khat tawh thu te a nutei chuan thil tui tak tak a siam sak thu sawiin an ina kal turin an sawm a, a ruala chenruang rawn lang ve mai lo te chu zawt nghalin An nupa duh tak chu a lang nghal ruak a, Anja pawh chuan a hai thak lo. Chenwang mawlh chu sawm ve tura hrilhin an thlem nghal nasa hle a. Anja erawhin a hmaa lan pawh an rawn inlan ngam te chu a lo ten ru hle zawk. An buaina ni loa inrawlh lo tura lo hrilh hmakin anni nupa lah chuan a nu leh pa an awm rih lo a, Tunah chuan puitling zawk an nih angin mawhphurhna atan an lo lak tur thu sawiin that derna hmaikawrah hmangin an la thlem ve fan a, mahse Anja chuan a ngaithei ta chak lo. A nutei chu a nu leh pa ram danga hnathawka an zin lai te pawha a enkawl dan a la hriat reng thu te sawi ve ta fak fakin mit aiah mit tiin a thil tih tur chu lo en tawp mai turin a hrilh a, dawp mai mai a tum bik lo. A patea chuan lo inrawlh tum ve teh mah se ani pawh a pa account chet vel dan a en atangin a pa lak atangin in leina tur 30 million lai a puk thu leh a fapa car leina tur 5 million a puk te kha darkar 24 chhung ngei rul turin a hrilh a, a nutei chuan in lei chungchang chu lo hre ve hauh loin a pasal chuan surprise a tum thu sawiin an la siam mek thu a sawi a, Andrea chu lo inrawlh vatin thla hnih liam ta a an siam zawh daih tawh thu leh tunah ina hmeichhe cheng mek saw A nih chuan tunge ti zauhin a nutei pawhin thil awm dan chu a man ta nghal a, a pasal nen chuan nasa taka inhau zuiin a pasal la lo duai bik lo, kut an inthlak zui ta salh salh mai. Anja chuan duhtawk tura lo hrilhin a patea chu darkar 24 chhung ngeia a rul lo a nih chuan a thil tih ah dem lo turin a hrilh a. A patea chuan ni tlem zawng pek belh turin a lo ngen ve a, mahse Anja chu tawlh let a tum hauh lo. A nutei pawh chuan a hmaikawr chu phelhin a rawn an khum ta sak sak mai. Chenwang nen an inkawp avang mai chuan engkim ti theiha inngai lo tura hrilhin nakin lawkah a la kalsan tur thu te hrilhin Hmeichhe tenawm leh zahawmna hralh ang hialin a pawh a, Anja pawh thinrim taka lo inhum ruhin a dikna chu hmuh tir a tum ve khawp a, hremna pek ngei pawh a tum ru hle. Zanah chuan Chen Wang chu a rawn haw har hle a, Anja pawh chuan a ngaihtuah deuh avang chuan tei sekin nula hmeltha tak tak nen hun an hmang ho aniang tih te ringin a tawp a tawpah khumah chuan a mutsan ta hmak a. Zan rei takah Chenwang pawh rui bual a rawn haw in a coat chu phelh in khumah chuan a rawn mu ve tawp a, a muhil zui ve nghal. Andrea zing a harh chuan Chenwang chu lo awm reng tawh in hnai takah an lo mu dun a, nupa tak tak te pawh an nang viau. Andrea chu in la hrang vat in Chenwang pawh a lo harh zui a. Engvanga khuma mu nge a ni tih a zawt nghal pang. Chenuang lah chuan a hmain car a lawn a ching a, tunah khumah a kaisang lo ti hmakin Andrea chu a lungawi lo hle a. Insiam rem vatin amah a hnaih duh vanga ngaihsak lo tura hrilhin ani chuan duh tak a neih thu a hrilh a. Chenuang lah chuan duh tak nei reng chungin ka motor ah i lo lawn a, I awlsam hle mai a lo ti ve bawk a, Anja pawh chuan chhan ngaihna vak a hre lo. Chenuang bawk chuan an inzawmna chu hre chiang tur leh a bak kal lo turin a lo hrilh ve leh khauh a, bakah amah chu a hmeichhe ngainat zawng a nih loh thu a sawi a, mahse Anja chu a ter ve at. Amah pawh eng nge ni, nizanah a khumah a mu tih hre reng chungin a rawn mu tho a ni lawm ni ti ve khauhin Chenuang chu a dang titih der. Tho chhuakin vawiin lamah a pi a let tawh tur thu leh room leh lama insawn tawh mai tura hrilhin Andrea chuan a lo hnial vat a, a insawn chhuah tawh zawk dawn thu sawiin Chen Wang chuan a lo rem ti lo nghal pang. Andrea chuan engvang maw tiin a lo zawt nghal ha bawk a, Chen Wang chuan chhuan lam tur dapin a ngaihtuah deuh det hnu chuan pawn lama buaina thlen a Chen chhungkua in a tawrh a hlauh vang a nih thu sawiin Andrea chuan remchang a lo la ve nghal thuai a, thiam taka Chen Wang chu hnaihin a tupa nupui hual an inneih niah a ruk sak a, zahna tawn leh a hlauh vang em ni tiin a ngaihdan chuan a patea chuan lei leh vanah engmah hlo a nei lo emaw ka tia tiin thiam takin a ve thlem vel a, Chen Wang chuan lo man chawtin a taksa si rawk chuan a pawt a, Anja chu lo tal nghalin a thawmhnaw hnuaiah engmah a hak loh thu sawiin Chen Wang pawhin a thlah ve mai bawk. Nakinah erawh ha ziah tawh tura hrilhin Anja chuan nuam a tih dan berin a ti ang eng nge buaina tiin a zawt leh a, Chen Wang erawhin mi tha tak a nih bik loh thuin a lo chhang hmak a. Anja pawhin a ngaihtuah zui rauh rauh mai. A naupan deuh lai sweetheart kha ngaihtuah zuiin eng angin nge a chhan len chho ve ang tih te a ngaihtuah a. Neih ngei chu a la tum ve fan a, Chenwang a kal tur chu ani pawh mi tha a nih bik loh thu hrilhin an contract siam te kha engtik hunah nge an sign fel theih dawn tiin a zawt zui a, chumi ni lama a sign theih tur thu a sawi chuan Anja pawh a hlim ve ta hle. Mahse an contract nun chhung chuan mipa dang tumah hnaih tawh hauh lo turin a hrilh a, phone chu laksakin a thianpa number te kha a delete sak ta vek a. A thik hle tih lah Andrea chuan a hrethiam der mai si lo. Chenwanga'n a chhuhsak hnu te chuan a la phun a la phun zawk a, a rawn let leh thut a, coat khuma lak a tum te chu amah rawn khawih a tum emaw tiin a lo inveng hle a, Chenwang pawhin tih ngaihna tak pawh a hre tawh lo. Chutia a talna lamah chuan a ke a tihnat vel lai chu a hmu fuh leh ta chat a, rang taka enfiah sak nghal tum mah se Andrea lungawi lo suak bak laklawh lahin a lo tawlhsawn ve nghal zel a, engtia a tih nge tih a zawh pawh chuan chhan a tum lo. Chenwang pawh chuan hahthlak tih hmel fe a melhin a chhuahsan ta ngawt. Office lam a pan lai chuan mi pakhat biain tun hnaia Anja khawsak dan kalna chin tu nge a biak tih te lo chhui chhuak vek tur leh chawhma chhung ngeia theh lut turin thu chu a pe nghal ta rup bawk. Office lam pana an kal lai chuan Anja chu sawm pheiin ani pawh presentation a pe dawn bawk nen A rawn inchei nalhin a inring tawk leh hle tawh tih a hriat a, Chenwang pawh chuan a lu a zawh zia leh a huaisen reuh zia lo sawi zauhin Anja chuan a nu anga a dawi zep a nih chuan a thlak ve phah ang tiin ani chu huaisen taka bei a la tum zel a, a tawng hmangah pawh a tumruh zia chu a hriat theih. Company lamah pawh a design te presentation chu pein a hnehsawh hle a, mahse executive member zinga pakhat chuan hnial kalna a lo nei ve tlat thung. A design te chu an tha lutuk nangin, mahse an chief designer rawtna anga mi experience nei deuh hlek tawh kut a hlan zawk a duh a, Andrea chu a ring tawk lo hle. Anja chuan a experience neih loh lam chu buaina tham a nih loh thu lo sawiin chutiang ni se an company pawh chu khawvel huapin a ding thei nang a lo ti ve ta salh a. Amah rawn hnial kal tupa lah chuan Chennuang rilru hmin ngei a tum a, amah erawh chu a thei ta lo hlauh. Anja hnenah chuan challenge siamin an inelna tura pakhatna a nih phawt chuan a rin ve theih chiah tur thu a sawi ta hmak a. Anja pawh inlawm taka lo pawmin a theihna zawng zawng nen a hlen chhuah zawh ngei chu a inring ve tlat. Inhnuai lama an chhuk hnu chuan Lu Jinze khan Anja chu a lo nghak reng chu niin Chenwang chuan a thik em avang chuan tilang duh vak si lo hian Anja chu a vo deuh titih reng a, Anja lah in nga tan mah a lo ngai der si lo. Thinrim deuhin a office lamah a chho ta ngawt a. Chen Wang pawh a assistant chuan Anja thil tih thin an chhui thei zawng zawng rawn chhuiin a school kalna ho pawh chu a lo theu neu lo hle a. Kawng engkima a inring tawk leh a lu a zo em em pawh chu a awm lo hran lo. Amah erawh chu kum 15 atanga kum 18 inkar a nih lai vela thil thleng erawh engmah an hre tawh lo a, a chhan pawh ram danga a kal vang a ni. Chen Wang chuan a hriat theih ang ang hre turin a tir zui leh ta nghal. A assistant chhuah chiah chuan a farnuin a rawn call zui a, engmah pawh a rawn sawi hma chuan pawisa ka nei lo a inti nghal ngawt a, a farnu pawh a tum bar mai. A hmaa a pek sa a la neih reng thu leh pawisa dil tura lo bia a nih loh thu sawiin vawiinah a lo thlen dawn thu leh airport a lo nghak turin a ngen a, a chhan let hma hma chuan a dah zui daih. Mahse Chenwanga farnu chu a lo thleng reng tawh a, Wening nen thil ei dunin Wening chuan Chenwanga nula kawp mek Anja chu a theih anga nasa in a lo sawi chhia ni ngei tur a ni. Chenwanga farnu chu a thinrim hle a, ani ang hmeichhe duk dak lo laka a unaupa chan chu a tum reng reng lo. Cheni fan nen an inneihna an tih tawp rual rualin a patea a kawp leh thei tih a sawi te chuan awm tir mai mai a tum lo a. Wening lah chuan a hmangaitu ang mai chuan a lo khawngaih thu te sawiin Chen Wang unaunu chu a thinrim zual ting bawk. Anja leh Lu Jinjie te inkawm pawh chu engvanga call a lak duh loh thu inzawtin naupang chhia ang mai chuan a tum nasa hle a. Anja chuan a la duh loh pawh a nih loh thu sawiin engtin tin emaw a intawng awk chho a. Chen Wang zawkin a block sak daih thu sawiin Zinga an awm dun thu a sawi te chuan Lu Zinze chuan a ngaihven hle a. Eng thil nge in tih tia zawt khut chungin Anja lai te chu an nuih leh vel a, an inchhaih hlim nasa khawp mai. An thiannu Sisi a lo haw dawn thu sawiin airport a hmuahpuiah a sawm zui a, Anja pawhin a lo remti ve nghal var a, an kal hma chuan Lu Zinze chuan Eng nge an? Engtin nge awm? Eng ang nge? tih te chu a beng bulah chuan a zawt ri leh su su thin. Anja chuan nam deuh dawtin a hre duh a nih chuan Aman ti ve mai tura hrilhin a tha lawm a lo tih leh lek te chuan a nam sawn nawlh a, a tlan chhe zui. Rang taka Lu Jinje pawh chuan rawn um zuiin an hlim dun hle a. Chutia an inman beh lai vel chu Chenuang rawn chhuak tur chuan a rawn hmu fuh leh chiah pek a, a en ta ngur mai. Chumi hnuah a phone phawrhin Anjia a dinna lam rawn hawi lo chu call in contract chungchangah a office ah tihfel ngai a la awm thu sawiin kal turin a hrilh a. Anja chuan email zawk mai turin hrilh ve mah se, kal nghal tura hrilhin a dah hmak. Anja pawhin Lu Jinje hnenah chuan pawi tih hmel takin amahin Sisi chu a lo va hmuah mai a ngaih tur thu hrilhin office lamah chuan a kalsan ta nghal a. Chenwang assistant chuan Anja hmuh chuan President room a nih thu sawiin a lo luh nghal ngawt theih loh thu a hrilh a. Anja lah pek chuan, A bedroom ah pawh ka lut thei alawm, engah nge ka theih loh tehlul ang ti hmakin a lut zui a. Chenwang pawh lo hawi hru in a assistant hnenah chuan a pawih loh thu hrilhin a tir chhuak ta zawk. A assistant pawh an thutna lamah a va thlen chuan thil thlen dan chu midang hrilhin an lo hlimpui hle a, an president bialnu chu a chhiat loh thu leh a nalh zia te an sawi zui tui hle a. Anja te lam pawh enge contract chungchang chu tiin a lo zawt nghal pang. Chenuang lah chuan engmah buaina a awm loh thu a lo sawi awlsam mai si a, thinrim takin a nih engvanga call nge a nih tih zawt nghal hlarin hun awl a neih vang a nih thu lo hrilhin a lo nuih suk a, Anja erawh a tum bar thung. Zanah chuan Chenvuanga farnu chu a leng haw rui tak hi mipa pahnihin lo ti dingin an lo fiam nasa hle a, kalsan turin ti mah se chu mite pahnih chuan kalsan chu khawi lamah a duh lo chung chu thil tenawm tak tihpui tumin an pawt lui ta ngawng ngawng a. Chutia mang ang leh thlabar taka awm lai chuan hmeichhe aw hian tawp turin a rawn hrilh a, tu dang ni loin Angie a lo ni. Nui sang a rawn kal pheiin chu mite pahnih lah chuan pakhat chauh aiah an insem thei dawn alawm tiin an lo hlim zawk hle a. Anja chuan rawn din chilhin nula zawk chu chhuah a, amah chu hun hmanpui tur zawk a hrilhin thiam takin a rawn ve thlem a. Chu mite pahnih pawh chuan an hnar zo ngang lo. Chenhuanga nau kalsawn an rem tih chuan Anja chuan kal turin a hrilh ta nghal a. Chenhuanga nau chuan amah chu rawn ngaihtuah ve hle mah se Anja chuan khauh tak hian kal tura thu pe lehin a kal ve ta nghal. Mipa te pahnih chu a hruaisawn ta nghal bawk. Mahse, Chenuanga nau chuan ni thei nganga a hriat loh vangin a rawn zui ru leh hram a, hmun pakhatah Anja in mipa pahnih kut a lo thlak hrep lai chu a rawn hmu a, Anja chu an lo hlau dun hle tawh. Ani lah chuan police hnenah an thil tih te puang vek tura hrilhin Chapura an ngen hnu chuan a kaltir ta phawt. Misual te an kal chiah chu Chenwanga nau chu a rawn lang ta nghal a, Anja pawhin a hmu leh chu phu zawkin ani lah chuan lawmthu rawn sawiin a ngaisang ta hle a. A tan chuan a heroine a nih ringawt thu sawiin Anja pawh chuan zanah mahni chauhin hmun hlauhawm taka kal tawh lo turin a lo hrilh ve mawlh mawlh a. Nula chuan ngaihzawng a nei leh nei loh a zawt ta thut mai. Anja chuan nui sang hian a neih thu a lo chhangin nula lah chuan Neih belh leh lam te a la ti fan a, mak a ti bawk si, a nui a za bawk si, Andrea chu a insum nasa hle. Nula chuan thiam takin unaupa neih thu leh a hausa a, a hmelthat zia te sawiin a fak thiam hle a, mahse that lohna pakhat a neih thu chu sawiin a mit a nih thu chu a sawi a. A bak zawng erawh a perfect zia a sawi uar hle a. A unaunu atana awzia te sawi mawlh mawlhin a unaupa nupui ni thei se chu a lawm tur zia te suang tuahin Anjia a ngaihsan zia chu hmuh kan theih rual a ni lo. Haw tawh zawk tura Anjia chuan hrilhin nula lah chuan ruahmanna tha tak neiin a ke chu a ti na der zui a, a thlah haw mai thei angem tih zawtin pangchang tak chuan an melh a, Anjia pawh chuan a lo hnar lem hlei lo a, an awmna hmun a zawt a. Nula in a rawn chhan chuan a meng kawk mai. Chutah rei lo te inthiar fihlim sanin a thianpa Lu Zinze bawk chu a va text zui a. Chenwanga class a hmuh thu va sawiin tunah inah a thlah haw tur thu te a va hrilh a, a thianpa pawh chu a lo phusa ve chung mai. Eng nge lan dan tih te zawtin a awih vak lo a. Mahse Angela chuan Chenwanga'n nau a nei a hre si lo bawk nen nula chu a hmeichhe duh em em kha a nih a ring nghet bur a. Nula in a rawn auh takah chuan phone chu dah vatin nat hmel tak hian a ke te chu an bai vel a, an inhruai haw ta phawt. Chenwang pawh a nau Jiran chuan rawn text zawmin haw thuai turin a rawn hrilh a, a tan nula a rawn hruai haw thu leh a hmuh hunah chuan a bialnu sihal ang mai kha chu a theihnghilh hmak tawh tur thu rawn hrilhin Chenwang chuan a message a hmuh chuan a ngaih a tha lo hle a, rang takin in lam panin a chhuak ta nghal. Jiruan leh Anja te inthleng pawh chu Jiruan chuan a in ang maia ngai tura hrilhin a duhsak hle a, thutna room lam chu kawh hmuhin ani chuan thil tih hmasak lawk tur a nei thu hrilhin kawngka bula Anja pheikhawk awm sa ho a hmuh chuan a unaupa bialnu Sihal nula ang maia a ngaih amah chhan chhuaktu chu a ni tih hre hek lo le, pheikhawk te chu dim lo tak hian kawngka lamah a theh chhuak phei deuh pawp pawp a. Anja in a rawn melh chuan ngaihven lo tura hrilhin chawl hahdam turin a hrilh leh a, Anja pawh chuan ngawi rengin a kalsan ve mai. Inchung lamah chho lehin Anja thawmhnaw ho chu la khawmin a rawn pawm bawr luk luk a, Anja in mak tih hmel taka a lo melh chuan hmeichhe phakar leh sihal ang mai nu ta a nih thu sawiin paih chhuah vek chu a tum a, a lo awm lo hlauh te chu a vanneih thu sawiin Anja lah chuan Pui ngai em? Nuih za aw zet hian a lo ti a, a ngaih loh thu chu a lo sawi thuai thung. Kawngka lama a theh chhuah hnu lawk chuan Wening chuan a rawn be leh ta nghal a, Jiran chuan a che dan vel chu lo hrilh hlak hlak in Wening lah chu a lo lawm hle a. A unaupa nen an inkawm theih hunah a chungchang sawipui tura a tih erawh chuan phone chu a dah san daih thung. Anja pawh rawn pheiin Chen Wang a rawn lut ve chiah a, Jiran thil lo tih dan a hmuh chuan a lawm loh hmel kher mai. Anja bra a lo theh phei lai tak a lo la ni zui a, loh theih lohin a lo dawng chat leh nghal. Lungawi lo tak hian eng thil nge a tih tih lo zawtin Jiran chuan an sihal nu thawmhnaw vel a lo theh chhuah sak thu sawiin ani ang laka tan tir vel mai mai chu a lo phal i khaw lo mai hi a lo ni. A thiam ang tawkin a sawi chhe ve nasa hle a, a bul lawkah a mi sawi mek chu a ding tih lah a la hrethiam der si lo. Chenwang zawk chuan chhar a, a dahna a dah leh vek turin a hrilh ta hmuk a, a nau lahin a hma pawn a thil tih a ngaihven ngai loh thu sawiin chhar a tum lo nasa. Chenwang chuan a chhar lo a nih chuan an ina kal a phalsak tawh dawn loh thu chu sawiin a vo zui khur khur a, a nau lah a thu tum bur tawh. Tihngaihna hre lo deuh hian Anja chu melhin a bra ken lai chu a pet ta ngawt a, Anja a tih phei chuan Jiruan chu a lo phawk nasa hle. Anja pawh lo chi hruin Anja chuan a hming chu a lo sawi nawn ve sak a. Chutah Chenji Ruan chuan ṭah chhuah hmel lutuk a melhin a chet dan chu a duh dan a nih loh thu sawiin ngaihdam a dil zui ta mawlh mawlh a, a lawmawm letling zawk phian mai bawk si. Anja pawh chuan a haw thei bik lo. Thutkhawmna lamah inhruai pheiin Anja chu a fak chawl lo a, eng perfume nge a hman tih a zawh te chuan Anja lah chuan Sihal tiin a lo chhang khauh a, Jiran chuan hrehawm a ti ru hle a, mahse an inhriat fuh loh vang mai mai a nih thu sawiin a tlawn tawh viau. Jiran kalsawn hnu chuan Anja chuan chhuah nghal mai a tum a, Chenwang chuan lo dangin a kal tumna a zawt vat. Anja chuan a thiante hmuh tur a neih thu lo hrilhin Chenwang chuan kalpui a tum ve nghal a. Ama sawi dan takah an inremna a nun chhung chu a bialpa a nih angin a mawhphurhna hlen chu a tum khawp mai. Anja pawh chuan a nih leh le ti ve maiin inchhung lama inthlak turin a kalsan a, Jiran nen bawk intawk fu lehin Jiran chuan a thutpui leh te te a, a inthiam loh thu te sawiin a unaupa tan chuan hmeichhe hmasa ber leh awmchhun a nih thu te hrilhin Mau atana awt bawk nen a rilru hmin sak chu a tum ve hle a, Anja chuan hmeichhe duh deuh a nei a ni lawm ni lo ti ve khauhin. Jiruan pawh chuan a hre vek a ni tih hriain a inthlahrun nuih ta ngawt a, mahse tha deuh hian kha nu te chu a naupan laia mi daih a nih tawh thu sawiin tunah chuan engmah a chanchin an hriat zui tawh loh bakah a unaupa chuan amah chu a hmangaih tawh thu leh a duhzawng a hauna zia leh thik thuchhiat zia te hrilhin Phanu chungchang an hriat zawng pawh kut chuk a nei tih chauh a ni tiin a ngai pawimawh lo hle a, Andrea erawh a lo phu chiang hle thung. Inthlakna room lama a awm lai te chuan a ngaihtuahna a kal thui hle a, thil in ang tak ni theiin a hre lo. A thianpa Lu Zinze chu be zuaiin a chanchin te chu a hrilh a, a phurin a lo lawm ve hle a, Andrea inneih ngei a tum tlat tih a sawi takah phei chuan a au ruai lo chauh a ni. Chenwang, Anja ngaihven tur a rawn chho chu Anja chuan lo ko in a jeeper zih theih loh lai chu jeep turin a lo au a. Chenwang pawh lut ve maiin mahse Anja taksa nalh tak a hmuh chuan a mitmeng a danglam nghal a. Anja lah chuan amah ngei a ni tih ring nghet tlatin tim hauh loin a thlem ngam tawh leh nghal. Bialpa in a tih tur a nih thu hrilhin Sexy eltiang hian a lo melh vel a, Chenwang tan pawh insum har tak a ni. Sink ah chuan hlang chho nawlhin engtin tin emaw a awm bawr a a kut chuk ni ngei tur chu a hmu ve ta a, a phu zuk mai. Zawi muanga Anja chu melhin kut chuk engzat nge a neih tih a zawt zui a, Anja chuan pahnih tia lo chhangin Chenwang awm dan chu a lo en chik hle a. Chenwang pawhin zawi muanga a mal lam khuhtu a kawr chu nawr tum chhoin a kut chuk pakhat zawk chu a hmu ta ngei a, thaw hawkin pawn lama a lo awm tur thu sawiin a chhuahsan ta nghal. Pawn a thlen chuan thawk la kawk kawkin bang chu a ngheng a. A beisei piah lam thil a tawng tlat a ni. A naupan laia a ngainat em em hmeichhia khan nakinah an inhmuh tawh loh thut chuan a hriat theih nan a awm bawr leh a mala kut chuk a neih thu a hrilh kha a nia. Tiang chiah chu Anja chuan a nei ta chiah reng bawk a. An naupan lai khan a rilru hrilh tumin a huaisenna sawm khawmin inhmuhpuiah lehkha thawnin a sawm ta ngawt a. Rei vak loah inenkawl tura hmun danga an kal dawn vang pawh a ni tel. Mahse chumi zan zan khua chuan a lo nghahna hmunah chuan a lo lang ta reng reng lo a, zing lamah chuan nurse pakhat nen a chhungte awmna lamah an kir leh ta tawp a, khami ni khan amah chauh ni lo Andrea pawh hmuh tur reng a awm lo kha a nia. Tunah Jenny Fan nen an inneih dawn khan amah kha lo lang leh ta lo ni se, I Fan a kut ta a awm awm si a tih ngaihtuahna chuan a rilru luahin a thik thuchhiatna chuan a zui nghal a. Anja lo chhuah leh chuan Chen Huang chu rawn ve thlemin, Ka bialpa, khawia tlanchhiat vel kha chu i nih dan a nih loh kha a rawn ti vel a. Chen Huang chuan a kawngah dawmin bang si che chuan a nawr bet zui a, amah leh mipa dang inbiak vel chu sawiin tun atang chuan amah chauh be tawh turin a hrilh zui a. Jenny fan emaw Lu Jinze te hnaih chu a phal tawh loh thu a sawi a, Andrea pawhin a nghawng a lo kuahin, Aw le tiin amaherawh chu a bei ngheh hle dawn thu leh chutiang chu a nih dan a nih thu sawiin a kal bosan mai mai dawn lo thu a hrilh a, Chenwang lah chuan a that hlauh chu tiin a pawm zui nawlh a, room lam panin a kalpui zui a. Anja erawhin Jiruanin a lo bih thla tih a hmuh chuan a zak hle. Chenwang chuan Anja chu a hauh zui ta bur a, a tel lo a khawiah mah ka la phal lo ang bawkin company-ah pawh a rual zel a kal turin a hrilh ta hmiah bawk. A tukah chuan Chenwang office-a a awm lai chuan YG chuan rawn biain Anja nen office an kal dun tih a lo hria a. An inkar chu la serious lutuk lo tura hrilhin Anja te chhungkaw chanchin pawh tlang hriat a nih thu leh pawisa ba million zakua zet an neih bawk thu leh an inkar chu inngaihzawn nasa tle ang mai maia en turin thurawn a rawn pe ve a. Mahse Chenwang erawh chuan eng atan mah a lo ngaihsak lem lo. Phone an dah hnu chuan a assistant chu ko in Anja Phuri tih zangkhai tum chuan a ba neihna te hming list chu rawn zawng khawm turin a ti zui ta nghal a. Anja pawh pawn lamah keia a kal lai chuan Chuyoyi nen intawkin ani lah chuan a hmuh rual rualin Chenwang nen an inkawp avang maiin a lo indah sang ve ngawt a ni maw tiin ani ang businessman te chuan. Thu taka an lakpui loh hul hual zia hrilhin a kalsan vat a ring a. Anja chuan zawi muanga a earphone hman lai chu rawn la thlain engmawi sawi a'n ti nawn ve sak a, Chuyoyi chu a thinrim hle. Eng ang pawn rawn ti vel mah se Anja chuan thu tak hla takah ngaiin a khuhpui chung duh tawh hauh lo a, chute chuan a thin tirim zualin A pawisa batna te chu a rul sak a beisei vek em ni tih a zawtin businessman te chuan an hlawkna bak an ngaihtuah loh thu a sawi a, an chhungkaw chanchin pawh sawi lang vekin khang an tlak chhiat hma hauh a, a nu leh pa inthen fel tawh thu a hrilh chuan Andrea chu a hrilh hai hle a, dawt a nih thu leh an inhmangaihzia sawi mah se Chuyoyi erawhin zam hauh lo hian a pa zawt turin a lo ti ve hmak thung a. Ani chu ui bo ang lek a nih thu hrilhin fing ber emaw a intih laiin mi a ber zawk a nih thu a hrilh ta fak fak mai. Anja chau zeta a let chuan Chenwang message dawngin a awmna hmun a rawn hrilh a, Anja pawh kal ve nghalin in a luh hnu lawkah kawngka kalh tura rawn ti lehin a kalh ve leh mai a, chumi hnu chuan closet atanga a thawmhnaw lak chhuah sak tura rawn hrilh lehin Room lam a va pan a, bathroom lama thawm a awm avang chuan a inbual ngei a nih ringin thawmhnaw chu phawrh sakin bathroom lamah a keng phei zui a. Mahse, Chenwang ruak veka inbual a hmuh thut takah erawh zak lutuk a inherin khumah a dah thu leh amah a lo ha mai tura hrilhin tlanchhuah nghal a tum a. Chenwang chu rang zeta rawn chhuakin hnung lam atang chuan a rawn kuah bet a, khumah an let thla dun nghal. Chenwang chuan Andrea hre chiang takin, I huaisen hle emaw ka tia, tiin a fiam zui a. Andrea chuan dawizep nih chu a lo duh lo hle. A mit a en kalin a lo kuah let ve ta hnap a. An mitah chiang taka inmelh tawnin Andrea chuan a mit nalh thu a sawi chhuak ta nawlh a. Chenwang pawhin mi pakhatin a hrilh ve tawh thu sawiin chu pawh chu tu dang ni loin amah Andrea tho a ni. A mit chu khaw eng hmu thei lo mah se mawi a ti em em thu kha hrilhin huaisenna tam tak leh hlimna a pek belh chhah phah hial kha a ni a. Hun rei tak a lo zawn tawh leh a mit delh lai pawha amah kalsan ngai lo tu leh a bula awm tlat thin tu chutia a kianga a awm leh thei ta chu thlah mai mai tum tawh lovin engtik lai pawha a kianga awm a, amah tanpui tura awm ve reng chu a tum ta bawk. A tawp ta.